HK la sang zela channel milo thir sak thin tu te lom thu ka sei ma sale duwa kan thon thu chiar lai mek Zopui mi chak KULHTHANGA ti hi bung somni atanga somni pha in karvel siam ka tuma zirtir nei lam zonga koi herika du thina ma sela thon tu ziang ai lo kan de kan thiam mo thiam lo mo kan ziang ve top mai kan thuman dik lo te tin kan chiar dik lo pal te alo mani chuan in thlahung bia lawa comment section a khan min lo hril turin ka nge cheu ni chuan ka channel hi min lo share saka min lo subscribe saka min lo like sak tur te poin kan som chewa chuan Zopui mi chak KULHTHANGA ti hi atop thlenga min lo ngai thlak sak tur poin kan nge na sa cheu ni Zopui mi chak KULHTHANGA bung ni na tunge KULHTHANGA chu Zopui lalpa chun lena pa panai chun ni turin khothar kai kuma alo pianga farnu panhi nein au paber ani nge nge apa hian pasal tha ni turin le mi hoi sen tak ni turin adu em ema sial rang a hring tur ani ti hi angai dan het takani Zopui lalpa chuan apian lim hian chempui a hum tir nga la sakol chuan sakol chu a hring chiang e apa chempui po chu alo hum nget thei khop maya Zopui lalpa chuan ka beisin na ron hlen ngeyang che o tai te atihial renga chun lian po hi pasal tha ani a in buan thiam le aral beina reng aral rel aswal ngai lo ani mizaidam ngun thaka thilti tur chhut mi ni a tin ati to chuan aiin chhir ngai lo bok tum khat po anupui tur zongin valupa pakhat nen an chuaka samtlang khotlang wal hok la khowin zolbuka in buan an chotlat maya anni mikhwal kalha bok si chuan hoi hom tak hian kan hne lawang chu zan in chu min hrethiam mai te u an ti po in kan khoti dan ani hi in zom ve angai ti in an tang na satamaya amoya pani thumvel chu buanin atlom zo ka tangin thut an tuma Zopui tlangwal ta chu an pumrua en aiin an bane vemole buan tlak om lo chewa ti kha chuan kan khonula hi in throi kan phal lo top mai zanin hian hole ro aron tia pasal thathin na tur ta bik lova tuti shima in buan chak ta chuan tlaiwar zaka in buan tur la ni khonge zolbuk zong ate lo e lalmua zola khian mei chepila zan khuwa in i han in buan lo loila Zopui mi le sa tei kan ne bik love aron ti ve a samtlang lalmua la chuan tlaiwar zakin samtlang tlangwal ta chu a in buan pui ta mai le tu mai nan hne lova samtlang lalpa chuan makhiti em ema angai san pha hle ani KULHTHANGA po chu no pang har rual alo ni atangin valupa hopula hian atap chota zolbuka tlangbal in buan amu chang te hian a bi thlol lova thingnoi fom rual ani in chunlian chuan an kho pasal tha ber mang thima chu KULHTHANGA thruala pasal tha a cher turin ti a KULHTHANGA hian ram hnuai hi ngeina em a lo nei ve ta lo chu ni tin hian nun chan zir turin ram hnuai lam an pan thin lalfa pa ani wang hian an kom ser deuh thina chu du lawin KULHTHANGA hian an khomi to phot chu a kom veka alo tlangwal chhuak chu Zopui mi puite chuan ngeina em veka naupang atanga pitar putar thlengin mang suman ain kol hne ba ka chun lena chuan nun chan le ral bei dan a thul ol lo boka atlangwal chu hun hi a ngak hlel hle thin Zopui mi puite hian an lalfa pachak zi hin an threlova kho chunga chuan azia a thup thin bok nen zan khat chu zan ri anei lain lalpa chunlina chuan taite hei tlangwan in lo ni ve don ta a zolbuka zukai ve to la valupa te le rual u zok te thu ngai chan thiam te hi angaya tin lalfa pai ni wang hian mi zinga te hian ilo uang ngotange kan khomi puite wanga lal chau kan ni ji hreng la
tuma an musitin trulawa an sual ngot ngai lo ral nur hunte sabai hunte alom ngei dona chu huna ta chuan midang ngai chan thiam te hi a thania valu paten thil tam tak an lo zirtir ang chewa chuak khom ni khawte hian atlai pol an tang ngai lo tuma hian lal fapa ini na hi hrelo se trul to pa lo chuan nang po in lal fapa ini ti hi soi chuak lo la Zopui in nga nai ni ti hi hredangang che chabar pa chuan a hril mol mula lalnu po chuan ni ipa thu sei ka hredeng la valu pa te ma uang in anung ngai lo ania lal fapa ini wangin an hau ngam kher lo mai thei chea ma se hau ngai lo hram ka bai sei eng po thleng se i ko chan him hi iti tur ma seber ani ti hredangang che aron ti ve boka zolbu ka valu pa ho chuan zan in zet zong zolbu kai thar kan nei done tuma nula rima chhualo tur kan naute in buan kan no zirki don nia an han ti lo lova zolbu kai thar tur te an han mu chuan an lal fapa kulthanga tel ve reng ti an thria valu pa le pasal tharwal ho chu an lo khisaka thutam sei lovin valu pa thom lian aron dingin tlangwal rwal te u in naute hi in buan han zirkir te u ma se dim deuh ula mei chia ang let an lani hi ati chuan tlangwal ho chu nei dar dara kai thar ho chu an han buan sap sapa lal fa pahun alo thlen ve chuan valu pa ho le patling ho chuan an thuda an siam thasau sawa achan chu an lalpa in buan thiam zia an thria kulthanga hian apa thuk do nem ti an thracha kani kulthanga buan tur chuan tlangwal ho chun chhuak ngam an om lok lova thom lian a bok chuan lalfapa ani wangin in buan thre deuh ani mo khoi mo kan buan chak le kan pasal tha kha mang shrim inaw hi eng ang chi nge ani nang ma ngein han fi mai te tlangwal ho zong an cha chang ngam lo ga ti aron ti a mang shrim a chuan ni tuke a lalfapa ma ni se mihring tho ani a lo turom love Zopui pasal tha mang shima ka ni nang ka saka zat po la mulo kha zolbuk bang den nan chuan iru ala no dawani kha lo in ring ro le ti le apuan ven siam that pa in buan zol a pen chua ka kul thanga chuan ka u shim min han dim deuh lo o ti in mang shima puan chu tel nga la mang shima chuan kul thanga in rin ma chuan i u ka ni po ka helove ti le zolbuk bang chu ri ropa soi chun zom halalin in buan a le ral baina reng reng in rin reng tur in bai pui te che dan zerula ne thailo tuma anom love atia tho nei na han tan le che chu mang khima chuan adu angin avur thei to bi lo kul thanga truan ran zia an mu chuan walu pa ho chu an hlim ti hria tak zet hian an lo aw na sakhop maya mang shima poin zolbuk chuat aliak veta tlangwal ho maktilu tuk chu an lo duala mang shima hian an kholal pa chun lian ati lo chu in bona ne tu atong lova makhi an ti ema tho thumna an tran don chuan mang shima chuan kula i thapui tho an muduang i thei to pin min vrang che kanat le nat lo tura buai su i thei angana a min vor angai ni zopui lal fa pai ni kha ati a valu pa in le a han ti chi chuan mang shima chu zolbuk tual chara mut mun arem ta heu mai le kul thanga thapui chhuat zet zong an kho pasal tha point a dol zo lo ani valu pa ho le tlangwal ho chu kut bengin an ho dur dura khati tak maya zopui buan chak mang shima he chho tu kha an le mungai lo ani puitling chin le Zopui lalpa tlangwal lai mu pa ho chuan sial rang bok asing khual buana chautu amu zo lo hial mayanga ti in kulthanga in buan thiam zia le tuan ran zia te achak zia te chu an sep ro tui kherar mai tlangwal ho la kulthanga thapui tho an mu khan an nei don lo ti an threnga la aral bai mu an chak lom theu ani zolbuk an kai zan chuan kulthanga chuan thian thar asiama an khua ron pem thar ama ne na in roll vel vom thiang anen in char tharin an thian dun chuan an in kom chuta pasal thathisin kai ve ven ni a in buan
le in suala po an na mai lo chiang asin vom thiang pa hi Zopui atang aninga kal vung toya khua an pasal tha sang vunga ni a lal upamin ten do ta hekin an khua tana hnut chuaka Zopuya hian ama kum mai khan an ron pema mang simanen in kop ngalin sa le ra laka an phui sui pha in chun lian apo chu alom hle maya a khua pasal tha aron pem lut ti a hriat rualin an in tur khotlang ho pathok chokin an sak sak nge KULHTHANGA le vom thiang ate ram chu ni hi a hriat thei khopa di mun zol pe hun an mu hi chuan kan lal fa paten nun chan an zira ni hi an tilia mai zela an piana in nangin an in tiat em boka an chempui man tur po an kho thir deng in uluk sak gat khop mai mam bul hi kuta poi pho zolo an nei lova sangal sum ruk hi an kut thian zo takin an khai kual thei bok thing an lak ta hian patling pani put zo tok te hi an ma nen an pumaya patling ho chuan eng tianga change moin le ni don le tin an fiam all lova tlangwal ve na fam chuan nula rim te an han tuma ma se nula ina lut ma satur zok an han in nor tak tak thin hi chu an kai train te hi an ti chet sak vek zela tlangwal ho la in an no on pui zel boka atuk zingkara an nula rim te kai train siam thaturin an chole na thin zingkara ipte pui le nang an a bor luk to hi chuan tute kai train ngei siam le don tin an no fiam thin ni khat chu kholpang zinin an khuatang khothang lam nei thanga khua niruk zet kala la chuan an thian tunin an zina khokar kong an kallai de chuan sakhi hi an koile zuk thina tlangwal pian thiam tak pani du to ka han talvel chu ram sa ho po in angai nan thalo kherasin niruk tlai lam zan ria chum huna chuan nei thanga khua chuan lut a an khua chu lo ra in no pang tual chai thom po an threlova en ti jiang e o ti in kho chung chuan luta lal tual zola mi pui lo tlim mur an mu chuan ngai thalo tak le fim khur tak chuan mi pui lam chuan pan phaya pasal tha ti hriat tak mai hian nei thang idu thlang ro kan du min pe don nge in pui le ifa te hian tur don iro nei zong ron the chuak vek ro a han ti ven thaka nei thanga po chu akun lapa han soi zau lok tai la khothang lam rama hian vom punga khuwa te hi anun rongin khuwa po an lana sa a khonai ho hian chhia hi kumtin an chung thin ani an chun du lo chuan an khuwa te hal sakin sala an hroi ho mai thina pasal tha ral tha tak tak khual kai tham ringot po panga lai ani hemi tum hian vong phunga kho pasal tha ber hovin tlangwal som ro chu chia lam turin an thok chuaka nei thanga khuwa hi an khuwa tanga ni kal ani chia min pek du lo chuan ka that cheanga inupui le ifa te hi maya kan throi don tin i kho poi kan hal bokong idu chu thang wat ro a han ti le a nei thanga chuan kan thil nei that chu in la zo to a tuna chuan nei kan nei to lo a han ti a dot te chu min la hril zui ani mo i khuwa ka hal la hi imit nge in muang tlangwal te u an khuwa hi hal ro ule a han ti a atong zo chia ti chuan mi pui nung lama tang chuan ofia tak hian in nun na in la du ani chuan tu ma che su ti hi an thri a mi pui zing atang chuan tlangwal tuai tir pian thazet zet pani hi chempui nen chuan an ron pen phaya nei thang khom pui te chuan mak an ti hle a tu tenge an ni po an thria lo chu tia huai sen tak maya an rong kal chuak chu mak hi an ti ema vom phonga pasal tha chuan tu tenge in ni in tan in rot na chi ani love in khu hi kan hal don tho a han ti le a tlangwal pakhan zok chuan ma ni mihring pui te khuwa hal saka diriam taka lal kut thlak tu chu
tu po ni se kamel ma ani ti in na changa soi chun zum halin khol bang jin mai kan ni a he khomi le sa hi kan ni love tin nang po pasal tha chu in nge yang tu nge ini kan thulawa thate te in in kha liam tlang ang miang ti in dam taksi ngai nom lo tak chuan han ti a chuta vom phunga pasal tha chuan nui hluah pa hian helai rol thar to tir pani chu nun dan shil in ngai tat mai ka ti sala ka shwa yang chewa mai atan kana yang cheu a han ti khuma vom phunga khotlang wal ta chuan lo nui hluah boka tlangwal pakhat zawk chuan lo changin inu ngaya itra tho mi chu huna za kan na ngai don nia ilu chu kan lak sok lawang che alo ti a ani anu to ge ding chang ian inang humiang ti le lel mo zola chuan pasal thada chu anral thuam nen anin eptarana vom phungat langwal som wa zet te chu he me ang mai an ni reilo te a chuan lel mo zola chuan nun nei to lo ti hriat takin an mu duala vom phunga an pasal tha ber po chuan makati hle rawal thar tuai tir in sualan thiam em mai le an chuan rang em mai te chu makati hle a tlangwal chuan tiro le zofel lo te ang khua in min thim nan don hi idu zok i ron ma chon theyang el sen tak chuan han ti a vom phunga pasal tha chu mual zora chuan ron chupin in lu kala khuna in chung te ka hril theinan in hming tunge ni keima nge hian in khua kalo thlen sak don cheu nia a han ti a tlangwal pakhat chuan ron changin keini hi chhun lian a khua zopui mi le sa kan ni e kei hi vom thianga kan ni a ka thian pa hi kan lal fa pa KULHTHANGA ani nang tungei ni ve an tia vom phunga pasal tha ral hrat aral phunga kan ni e tin na changa KULHTHANGA chuan keima nen o tia aral phunga apan don che ti chuan vom thiangan ron tlan kalin thian pa keiman ka han in fiam puyang e ti le chem pei thla ka ruala kutlong in le ti pa in ral phunga chu pan nga la ral phunga chuan in pani hian in lu kala don tho ti pa chuan vom thianga chu aron pan ve nga la vom thianga thasa in sum thailo chuan ral phunga chu avur le char thina ral phunga chuan in vom thianga chuan ran akhan lo deuh chu ni vom thianga chuan tangta che le ral hrat pasal tha nau pangin infiam kan la du e ati te chuan ral phunga ten chet ngei na om to lo ti at chiang khirasin ral phunga beidong chuan tlangwal ka ne lo che ni e keima chem ngei khan kalu chu han la ta che ati a vom thianga chuan nui sak pa hian kula engtin nge kan tiang a han tia KULHTHANGA chuan hei an kholal aladama an kholal thu ni te se keini chuan kan in fiam pui to kha ikal son tho yang ti le mi pui zinga din arwala lal nai thanga chu ronding chokin zopui tlangwal te kan lom hle mai kan khua min ron chana lom thu soi ngai na pok kan sulave tin min za thiam na lom thu kan kho ayo in ka soi boke a han ti te a ral phunga lam chu hoin tuna chuan in chia kho kan ni to lova tikhan i thian te lu kha i hon du le hon la kan khua hian lo kir to suang che ati a bung ni na alo tob le ta